Ole hai pathian ven na le ompuina azara kumsang ni som ni pani February ni som pali atam zo kina kan hriat dan vday Valentine's Day chu pathian hruaina le ompuina zara kan lo thleng le tareng mai min hruai thleng tu hi tu dang ni lovin pathian ania chuan ama saberi lalpa hna lom thu om sela tuna hian karon ti chu ve tum chu vday chungchanga man lai atang to al anthu loin rabut chiate le anthu lo khol thatte karon ta lang ve don ani a atira tangin milong wai thak sak turin in khongai na kadil chu a vuin vday hlim taka hmang turin duhsakna sang ber ka hlan bok cheu ani chuan ka channel tlom te min lo en saka min lo view saka min lo subscribe a min lo share sak thin tu te zong zonga lom thu ka soya le tam takin lalpan mala somang chu ti karing tlat ni chuti chuan ka thil chiar lai tur chu kalo chiar tran donanga vday kumtina kan man in ngai zong tele in kopte ni kan man ni hi kan mang tam ta viau mai chuti role ro chuan a ṭobul le ani na tak alo pian chu dan thalo tam tak kan la om e vday Valentine's Day kan ti mai hi ni som pali February 14th February apiang in khel lawin kumtin kan hmang thina tun kumpo kan ha hil em lain kan lo thleng vele ta der mai thalai mai ni lo nu le pa te thlenga kan ha hlel ti ila kan soi sual om love ti chuan engwanga he ni hi hmang thina he ni hi engwanga lo piang nge engwanga hmang thin ringot nge kan ni hi le ti hi kan lo soi zau don ani kum edi zani somsari zani somruk pakua anti tipo an om February ni som pali he ni Valentine's Day kan man tak chan chu February ni som pali a Martyr Saint Valentine riat rengna atana man thin ani a phena chanchin tlang pui han tar lang pa nga lila alo chu dan po anima na Khawngaihin Lalpa rom lal emperor Claudius II lal nun rong tak mai lal lai khan rom chuan in dauna tam tak ama chon thina in dauna rap thlak tak te po ama chon thina ni lal nun rong Claudius chuan sipai chak tak ral dau tur nei ngain a hreta a ma sela asipai zom du le zom tur mi a hmang lova a chan chu an ram chunga mi pa te chuan asipaya tana in dau ai chuan nupui fanau te nen chung ko dina khosak kha an du zokin sipaya in patur po anom lo hial ani ome lal nun rong tak le lal sual tak chu ni lo sala chu in patur po anom ma na le chu sipai in patur po anom lo hial na chuan an lal nun rong Claudius a thinlung chu a chun hle maya a chun na hle maya an har sat na to chu sutkian nan chuan rom lal ram chunga hian in hual le in nei a khap ta bur mai ani chu thupek chu khati lahun laia rom lal ram pui thiam pakhat Valentine na chuan a du lawin tha ati lo hle maya ti chuan nula le tlangwal in hmangai tak tele in ngai zong te chung te chu in hual du la in nei du te an omani chuan a in hual tirin arukin a in nei tir thin ani ti chuan hunakal zela thilreng rong chu thuplen thai alo ni talawa thuplen thai eng ma om si lawa chu in nei rukna a in nei tirna a in nei ruk tirna chu an lal nun rong Claudius a beng alo thleng ta a ti chuan pui thiam Valentine achu aman tira alu atan sak ta ani hun liam zelin thang thar fing le ril ru zau tak an lo chhuah bel zela kumsang ka zali som ko paruk edia chuan pop Gelasius a chuan kumtin ni som pali February chu Feast of Saint Valentine mithiang him Valentine a kut ani berang chu ti chuan a ṭobula chuan Valentine's Day ni rungot lovin Saint Valentine's Day emo
The feast of Saint Valentine ti te in an lo soi thin ani le atop kharnan Saint Valentine chan chin tlem han zep telila Saint Valentine hi edi za sari panga kuma tarni Italia Roman Empire hnuaya alo pianga lalnun rong Claudius an alu atan sakhan kum somli pahni atrangali thum chau a upa ani Saint Valentine hi tunlaya pastor kan ti ang deuh hi ani ang chu pathian ti mi tak athu zom tlat mi ani priest emo bishop ti in khoyemo zok ming kan putir thayang chu di chuan Valentine's Day lo chhuah chan chu Christian ti du da na kal zel le chi in thla pung tur min ti tu pathian thu thiam hlen chuak tu se Saint Valentine martar na in aron hrin chhuah Christian na ne na in kop tlat ani nima sala tunlai kan thalai tam zok ten kan man dan hi alo chhuah dan kan hriat lo awang nge Sodom le Gomorrah kha kan iang tamai zok ngai tu ati thui hle mai engpo ni se tuna kan man dan kan thlir hi chuan mi thiang hlim Valentine na tor na kha awa han za om don tak e awa han za omin awa han leinat om tak em ator na zo zai te athi don ti in sarang chung po a pathian thu thung he khovel in thla pung tura min da na thu tiam hlen chuak tura aru ka in nei na alo buat sei te khang te kha athi don ani ti in sarang chunga alo buat sei sam te kha tun kan thlen thei na chan ni te po hian a langa ro pui hle mai tuna kan thang thar ten kan man da ne ro chu Valentine na torna nena han khai khin ka chuan aza thlakin apoi hle mai ti te pon kan soi thei ome kha zong kha kan soi kan ti thei tok ne mai sela Valentine's Day chung changa chuan engpo chuni se he ni in hmangai te ni thiang hlim tak le alo chu dan sarang chunga kan thalai pui ten in man ngei theinan duhsakna ka hlana cheu khawngaihin min lo subscribe share tu le video thar munam tak om chau zel dona wangi notification bell khamin lo on sak ve turin in khawngaihin ka dira cheu happy feast of Valentines or Valentine's Day to you all kan ti ve na pange